Sangka zakua somsari pasari kuma United States in thitura in shremna athar thole nuwa. Wanda Jean Allen hi Hmeichhe thitura shremna pekle. Anti hlum tak ta zinga parukna ania. Kum sangka zakua somanga pali tanga chut pei chuan Oklahoma State a Mihang Hmeichhe ti hlum hmasak ber ani nge. Ti hlum ani ma ahun nung tlathum chung nun record hi thataka da ni in filmmaker Liz Garba chuan documentary The Execution of Wanda Jean ti abuat saya. He documentary a hian anun dan tlang pui har satna ato dan te pui alo khoi to dan te tin ti hlum ani dan thlengin enlet thein a ane. Wanda Jean Allen chitu nge ani yelo clear ho ver shim do na miang. Ogas ni som pasari sangha zakua soma pakwa khan Wanda Jean Allen hi unaw parian singa upaber do tu ni turin khovel eng alo muvea. Ano panlai hian omna bulbalan nei lo wangin munshan thana anin son kwal ve deuh chena. An unaw zinga no pangber apian ve nu mai hian Wandai pai hian an chung kwa achua sana. Apai na chua san nu hian manchoya lo van tlang ina anin vomlut ve ta roya. Hemi nu deuh hian Wandai nu Mary Allen hi zuboya ta lutin zungol avei zui bok. An chena van tlang in borvela mimir rim te hi mi chale felte chu om ve nual ma se mi boro le buluk tak te ufek ania wangin seilen na hunata na thlan om lo ve tak ati thei ome. Wandai de chung kwa hi an har sat ve ema wangin Hrisel na chungchanga po fel fam kim zan lo na an nei deuh veka. Hetianga har sat na le re theina thazar hnuai renga seilian ania wang hian Wandai u mi pa po hian no pangte ani laia tangin chung ko ei tur le mamo phuruk nan thilruk aching chho chan dai to. Sangka zakua somsari pakhat kum ania. Ni khat chu kum som panhia upa Wandai le a u Bill Allen chu dor pakhata kalin in chung khur mamo engamo an lei nuwa an holam chuan motor kong an kana lama Wandai chu trakin a super nola. Hemi atlalam hi alu le ya so in hei hian a hnu zela ama ngong thalo ani ni a soi ani. Soi to angin an chen vele chevel rim hi miswal ho puk emoti mai turin no pang than len na du omlo ber hun ani ve pakhata. An ni tin nun chu tharum tho na silai chelek na drugs le no chizor na ten a hual vel ani deuh bera. Hetiang ni wang hian Wandai po athan chho zel na tura beise asang lo le. Trum khat phei chu kholaya atlan lain tu ti hriat lovin a bek bor velama chuan chemin avid ringot maya. Thi chu thi em lo ma se he in vi na hian a thuak lam alo khoi poi ni a soi ani a. He van duina ato wang ani deuh berang chu Wandai hi Juvenile Detention Center a engamoti chung in enkol ni pa formin hun a manga. Hemi huna hian Dr. Martin Krimsky chuan Wandai hi IQ test anei saka. America cheng minol puin IQ somri de tanga za som hi anei lain Wandai IQ test ero hi chuan somruk chau a score. Hei hi average rate somsari a ansoi ai po in ala hniam zok hle tina ni chu. Psychologist pakhatina soidan phei chuan chema abeka vi ania wang khan Wandai thuak veilam hian na atho turang athok lo hlen ta a. Chu chuan thil hriat thiam na le hriat reng na lama har satna na satak anei tira. Tin thinrim in thunon zo lo na te baka thil ruwa man thei tura fin na le rem hriat na atlak cham tir hne hle ti asoi bok. Adin hun chiang MM2 Dr. Martin chuan Wandai chu protective custody lama da afin thak zok tur thu arona. Ma se Dr. Martin thu soi hi ngai poimo ani lem lo nge Wandai ril ru le taksa maso na tur hian engma malak na a om ta lem lo. Wandai hian middle school chu azo ve maya amai ro chu chak lo na atakaron lang tranin high school po apa chuak zo ta lo rengane. Exam zo a result aron chuak meu chuan English class ti lo subject dang zong zonga a fail 5 veka. An hnuwa hemi chungchang an zo na Wandai chuan English class teacher dang lam bik thu le do thei tak le duat taka azir tir chin thu asoya. Chu chuan ama a nasataka peidu na le tumna asiam sakni in asoitel bok. English teacher hian thei topin puibok ma se Wandai hian le khazir ahar satta hle a. Hei wang hian kumsom pasari mi ani in 9th grade zolovin school achol santa ani. Hengte baka hian Wandai hi lesbian ni in a Hmeichhe pui ngai zongin a kop thin boka. An chung kwa hi Christian sa khowon chung kwa ni ma se
a sexuality chung changa ero zep le thup nei lovin ani angin tlang takin anung mai thung kumsang khazakwa somriat pakhata wandai hian no pan laia akom thin dedra petasinen apartment pakhat anin lua trauma heti an han chen dun ta ka chuan anin kop chho chan tamaya amai ro chu heti lai hian dedra petasi hian bialpa anei vereng thonia soini wangin wandai nen hian engtiang chia in kop nge anni tele engtilam hoi zong in nge anin kar thu hi ani chia ti ero chiang taka soi a har sa ang reng hle heti laia de dribial pa hi no chi zuar te ko mu tu le an agent ve deuh ber ani awangin de dri po hi no chi zuar he agent abial pa ni pok noya thok hi ni in mi te chuan an soi ve bok sang khazako somriat pakhat kuma tho wandai kum somni pakhat mi ani lain tum khat chu akopui de dry nen motela an oma hemini tak hian de dribial pa tian soi chu motela hian ronkal ve in anma ni mi mal thil eng engamo in mu thiam lo na nein na sa takin anin niala anhuwa wandai soile dan chuan de dribial pa hian silai chu in ahmet puak masatu zok ani a chu vele wandai point silai boka ka plate ve in he anin ka na lama hian wandai chuan tlan chet pa in le atum reng wang po ne lovin de dry chu akap ta a de dry hi amuna a thingal wandai hian ti pal thil thua kap hlum ta ni in soima se autopsy le evidence danga alan dan chuan pistola chutna hnu ma de dry lua mu ani a tin apuma wandai na ka na chu short range anti nai te a ka na ani awangin tlan chepa kap ani investigator lam te chuan an ring thailo bok wandai hian a thiam thu soive viau ma se de dry thi thua mo phurtua pu ni in thiam lo chantir ani a kumli chung tang tura hremna pe kanita ani jela hian kumli chung tang tura ti ni ma se wandai hi kumni chau tanina hian a hun a mang thung jela tan lai hian wandai hian Hmeichhe pakhat Gloria Jean letter si mi tha awanga jela khungve thonen anin tonga wandai in jela chhuasan hnu po hian Gloria nen hian an la in be popreng thowa Gloria in tanin a chhove ma dewa wandai apartment tom ve avadil po in wandai hian alorem ti thlap nge nge hetia Gloria jela tanga a chhuwa hnu le wandai afin ve hnu hian an pani hian an kop chho deuh ngal maya anin kop chung hian in break le in ti thiam lo na nei ve deuh reng thren ma se kum thum ngot chu anin zui ve man heng kum thum anin zui ve chung hian in ti taw raw le in ti thiam lo awangin Oklahoma City Village Police Department te chu ko an ni fo renga heng an in ti thiam lo le in hnial boy hnuwa Glory tlan ve deuh tumpo in wandai hian avona save thin hle a heng vona te awang hian Glory po alet le nge nge thin heng an in chen tum te hian wandai hian Glory hi le kha athon ve deuh zia boka ale khathon pakata chuan akoma Hmeichhe no pang tong trai lai a chuanga a chunga a thuziak ero hetiangin Gloria nang chu ka tong trai na a chau nilovin ka in pona confession a po alai mu ber ini a ka thil du zong zong chu nangma hian a om kim veka I hmangai na nen chuan ka hlim thin ka eng kim ini ke hi kami hmangai to te ve a that thin kani ka soi chiang to kem Gloria ti in azia kani kumsang zaku somriat pariat December ni takin wandai le Glory te chu dor pakhata an kalduna he dora hian eng thil emowangin in hnial boina anneya Glory hian wandai chu then adu thu le tum thu a hril nge nge thenna bia thu Glory in wandai hnen a hlan hian wandai chu atithin urzual hle a hemi hnu rei vak lova hian Glory chuan anu kolin wandai nena an apartment lu a athuam hno le thil then khat te lak chhuah pui turin atia tin Glory hian him lova a in hriat awangin police a call tel boka police officer pakhatin an bungro thiar chuak hi anin thlengin azui nge nge hetia Glory in abungro a thiar zo hnu hian anunen village police department lampanin wandai laga complaint thelu turin a chuak le ta police officer Glory te in lama escort tuin enge mathleng lawang tia Glory te in a chhuah san lai vel hian wandai chuan a Lincoln car in Glory ten police department an panna lama chuan a in khal chuak ve a police station awathlen hian Glory chuan mu in a motor chuan na atanga chuakin wandai chu awapan na ya heti lai hian Glory nu Ruby Wilson chu motora alo thuthung anhuwa Ruby Wilson soile tan chuan
afanu glory chuan Wanda kar avapo nu hian nilo Jean karon kir to lawang ti in asoya Wanda chu nu chonin car driver seat lamkong ka in hong nge nga adin on deuh lai takin Wanda chuan a 38 caliber pistol chu phorin glory chu apuma akapta ane anin ka na hi a hnai set sot hle a silai mu po hian glory pum hi ver tlangin a hnung lama a ver chuak hial mai glory nu rubibil sani hian afanu le tlo supply chu a muchiang le a ma se ti the ero anei ran lo heti lai hian police station chunga omzong zong te po in silai puak ri hi an lo ria a ma se thil thleng ero an hmulo thung police officer pakhat chuan Wanda kar alut lai le atlan chelam chu aron muve rama fire department le paramedics team lamte ron thlen hun an nga chuan no in hospital lama glory chu tlan liam pui ngal ani a hemi hnu deuh hian police te chuan in ka na hmuna hian Wanda pistol man kha an chara Wanda ero hmu tur a om mai ri lo thung glory hi hospital dalu ani hnu ni reiwak lova intestine gangrene anti real troi awangin athita ani December ni ruk sangkhazakwa somriat pariata police te chuan Wanda chu Duncan Oklahoma lama omni in report an donga he report bo zui hian Wanda chuman anita ane custody omlaya Wanda in glory thi thu a hriat hian a thong angren hle a huneng mo chen alo kopto ani wang te po ani ange ma se Wanda hian ama invent himna na ti ani thule apartmenta an khosak dun lai po in glory hian nim hai khomna thir kutin a mai awok to thu asoya Wanda maya he wok na serni om hi jela laklu ani ma thalak sak ani lai po in mu thein om nge nge ma se heng athule hla te hi police lam chuan thutlinga an ngai sak lem lo Wanda chung te lam hian an fanu case be turin lawyer pakhat Bob Carpenter tia kau chu an ruaya ani hian Vincent Sophia tan dollar sanga lai aphuta hei hi Wanda chung te lam tan chuan the chua har sa tak ani wangin dollar zariat chau an pe thei Bob hian sangkhazakwa somriat pakhat kuma Wanda in conviction case alo nei to ani ti a hriat lo wangin hemi tuma court anin beina soichu ani tumpo hian a thil hriat chuan Bob chu a thong angreng le a an khingpui te chuan Wanda chu premeditated murder anti ruah man lok na le remruat sa diama tual tha tuma an pu a hei wang hian thitura hремna pengei turin court chu an ngen bok Bob hian a hmalamin death penalty case alo la boi pui ngai lo hrim hrim awangin judge nena in hnu do phalna adila ma se judge hian adil na hi apom sak lo thung hemi hnu hian Bob chuan a client telam atanga sum hmu turang a hmu lo wangin investigator roina tur sen so taknil po aphuru lo ni a soin public defender nei phalsak turin court angen le a ma se hengen na po hi no sak ani le bok hetiang ni wang hian Bob hian Wanda case a hian a thei top a chhuat talem lo ati thei beranga tin court ma a highland tur poimo le tha tam tak a hailang lo bok hria tawngin Wanda hian to sual alo to wangin rilru le ngai to na le IQ lama harsatna alo tok to hrim hrimma hengte hi an khingpui lam hian threreng ma se court ma a pholan ani lova tin prosecutor lamin Wanda high school a graduate lo anzo na Wanda hian a graduate ni in a in soi hewang tak hian khingtu lam chuan Wanda chu fingpa ngai high school po zo fel theile college po kum ni chungot kal theya an ngai ta ani trial masa azo hnu le clemency hearing an nei lain assistant attorney general Sandra Howard chuan rilrulama boina le harsat na nei chu ramdan in death penalty apek theilo thu asoi chuaka ma se Wanda ero a graduate thei thu asoi thung hemi hearing nei tum hian volunteers chen khate chuan Wanda hearing nei na anron troi oma volunteers te hian Wanda chuan hun harsa le khirtak apal tlang to thu le a hriat reng na a chiang kwan to lo thu an soya tin graduation chung changa junior school le high school a hriat pol thu le high school nilovin 9th grade chau a thlen thu court an hrel bok chumi omzia chu a hma in information diklo alo pe ti na ane hetia thu akal kwal deuh tak hnu hian Bob Carpenter chuan glory kha a hrim hrimin meiche tharum tho du mi le tho hra tak ni in meiche pakhat avi hlum to wangin convict ani to thu asoi chuak vele a hemi chung changa hian prosecutor lamte chuan hearsay anti asoi tu nge in a hmu le hriat ni lo midang hmu le soi atanga asoi chhon vele mai ani wangin
objection an siama hi judge point pompuin bopa chu tlam soi to lo turin riatir ani ngal bok tharum tho chungchang bi ka hrim chuan jury te chuan one day chu glory nen ani koplai po in ami pachan changdeu bera ngai ani a heiwang hian hleilen na tharum tho na le inri grab na vela po ati tu ber le mo phur tu ber ani anring heta a tin a criminal record lo nei to te atang po in one day chu thiam lo zok le remna pek ngei tura an ruat bok ti chuan one day chu thiam lo chantirin first degree murder case or tir ani a thitura achung thu rel tluk ni in lethal injection manga ti hlum turin thu po cha ani tabok thiam lo chantir ani hnu hian one day chu Oklahoma a state penitentiary a thon ani ta a tanina om chung hian ama hmutu tam tak te chuan a in thlak danglam to thu le pathian a chhar tak thu te ba ka a lesbian ril ru po apai to thu an soi hengba ka hian a tharau lam nun kai hroi tu pastor Robin Mayer sa chuan lesbianism akal san na chuan a thalam kong zonga anun a thlak na sataka apui thu a soya tin lesbian ani na chu Mihang society le chung ko ti hming hliau tu le ti hming che tu ani mai ba ka ama tan ngei po thil ti a har sat pa thu a soi bok clemency hearing nei ani le na David le Stephen Preston chu one day legal advisor ni turin anin volunteer a trial masalama an lawyer roi Bob Carpenter a khan thatakin one day tan a thok lavani ti in trial nei to chu a fair tok lo thu an soya tin court ma hian one day in to sual a to nu a psychologist pakhatin one day har sat na to dan le a thua ka ngong anei thu te a soiti an soitel bok ti chuan one day chu rilulama har sat na nei ani wangin ti hlum tur ani lo ti in one day tan hian an ron tang na sa hle vanoi thlak takin heng one day legal advisor ten an ron tran chan zong hi no sak ni in thutlinga pom ani talova State Governor Frank Keating a chuan one day ti hlum na dal tur le ti khotlai thei tur hun pek an dil na chu a hnol sak ta mi bok chiu hlum ani ma hian azan re hnung beratan chips pek pakhat a eya ti hlum ani na hmuna phuar be le hren be ani lai hian thun hnung soidu anei le nei lo anzo chuan hetiang hian a tong chuak kapa ngai damang che an thil ti hi an threlo ani kha zong kha ani e kalome ti in he thu a soi zo hnu hian anui khideu saka chumi hnuwa athi mel mu tuma ama en tu te chu mel kwalin wang ang reng deuh takin alei a chhuwa khum boka tin a thina tur khuma lam ang deuh rewin a in soi kwal vel bok hemi zo hian zoi in anui mel a chuai rai raya sanghni pakhat January ni som pakhat zandar kwale mini somni pakhata one day thi thu hi pon chhuwa anita ane Wanda Jean Allen hi kumzadon nuwa Oklahoma State ati hlum le hmasak ber ani a thitura in remna thar tho ani le nuwa Mihang Hmeichhe ti hlum hmasak ber ani bok clear tu zong te kum tharlo omle tura pathian mal somna tamle zo kain lo don theinan du sakna ka hlana cheu